thlan khur thuk tak aṭanga mangang au o thlan sang an ti chu by Joana Tluangpuii Hmar Zote. Keini Mizo te chau lo po hian thlasang ram huai le thilmak tak tak ton an lo nei ve thin tho ti kapa le khabuthar dona chiang hle mai kapa thian pa hi mani deuh khan America ana wangin azina chumi an jinna chuan kapa le khabutha deuh mai le chael ol tak mai chu ron hon saka America khochan chin te chip chiar tak mai an ziana le miril tak tak thuziak mai ba kha keini anga thlasang ram huai le thilmak ton an zia te alo om nual maya katan chuan a hlok thlak ang reng khop mai chuta zinga mi pakhat chu intan ti in mi te angin thiam vak lo mai la ka thiam ang to ka let lingin karon chhop chhuah sak don cheu ni America khuan keini ram ang tho hian thingtlang khua deuh te hin lo om ve thin thowa aida ho khua hian mi sang ni chuang vel chun om mai thei azat tak hin soi chiang bik lo an khua hi Colombia British ram opa Canada ne na mar lam ram ria omania khote ve tak pakhat ni ma se kho in lungrual tak le kho fai takani an thlan mol hi motora tlan chuan darkan ni vel zen zone ani an khua chuan kum ni kalta khan mei che pakhat kumsom ni pasari mi melani anti mai chunaw chunga thia Mizo te chuan rai che thi ti pon kan soi theyang chu an soi dan chuan an thlan bul pia loka hian thlan ngak tu chokidar kumsom ruk pakomi pu Joseph megota hioma anu pui pilus megoti kumsom ruk pangami nen chuan chu ina chuan omin thlan chun veng mai thin ani ome an thlan te pon vong fai thin hle an chokidar pu megota le anu pui chuan ti fai an pe hle thin zan khat chu thlan atang chuan mei che pakhat mangang tak auri chuan pumegota chu ati har hlol maya an ngai thla chianga min puiru min tha tu mani khonga in min puiru ati ri hi hria a tho chuaka a jacket rong da deuh to mai chu la ina hasok soka a khumbul do kan te a tun si de chu la in chhuah mai atuma mase tan pui lo ngai takin ti in ama in hum him nan le vuak thluk turan om pal tak thutin ti in an chaukalama amania lo tuk to taltum thinga tanga siam cha thale lol tak mai chu wala chuaka thlan lam chu pan pheita a pan phelai te po chuan a kha tokin min puiru min chanru min than tumania ti ri chu a kha tokin a hre zau zawa thlan lam te chu mel le zau zawa tu ma ero mu turan om hau lo a hoi vela thlan chu fang chuak ti ti tamaya chuti chungpo chuan tu ma mu turan om lo mangang au thom po chu hrezui to lova voi khat chau chu ti in thianu pui tur cheng kalo kala nga tingai re le mak si khoya ngei om ni au chuak the ni chuan voi khat tal ron au chuak le te atia ma se chon tu nom chuang lo mangang au thoma ron om le mai takin ti in lama le talo chuan minit somvel chung hak le dewa ma se auri reng hriat tur om talo ti chuan in lampan chuan a pheile ta angayero a thazan bik lo kalpa chuan a hoile zau zau boka ina thlenga bangan khai sana en chuan dar ni le minit som thum chia chia hi lo ni a khamangang au rola hriat hun lai vel kha a chut dan chuan dar ni vel bor ani atal tumte chu da thla in room lama chowa anupui pimegoti ero chuan engma hrevelo chuan tui takin alo mu hnar sak saka a jacket te chu hlipin a si det ken te po chu da tha khuma chuan amu vele ta ma selan dana chuan angaero a thazan lo ani tui tivak lo chuan amu hil zui ve tamaya atuka chuan an tuk thonei lai chuan pumegota chuan anupui hne na zana thil hriat chu hrila anupui po chuan a soidana tang chuan a thlop hle ti hriata alo bu ngau maya pimegoti chuan du tak chu tiang te chu minong kai tho ve turania kan nu pain kan en chiang tur alo ti ve zau boka pumegota po chuan nia amang an mele ma
kai tho lo chein ka kal tamai lom le ati ve maya chuna chuan an nupa chuan thlan fai lo te om takin ti in ati fai na man ruate nen chuan an fanga mak deuh mai chuan rai che athinu melani thlan lung chunga chuan thisen hi lo kai nuai maya chu thila mu chu phu chiang kher mai ama po chu kat dora anupui pimegoti chu ko ngala anupui po chuan melani thlan lunga thisen chu ponche thiang hlim hu deuh leka shruk fai pa chuan du tak ni zanai thil ton kha en chiana fia ve deuh tur chelom in that te hin lo omani lo mo atia pumegota po chuan nie mole du tak ka thiam lo ani ka lo fia lo kha poi khop mai khoi nge thlan bul khoi molai vel te hi kanen fia lo lo nge rong mu tur te lom tak thutin atia thlan bula laram nuai ni mom na lai te chu en dik tur chu nakala ma se mu tur pakhat ma chuang lo angai tu na chuan melani thlan lunga thisen lo kai noi te kha engwanga lo kai ngot thei nge ni le ka en dika khoi mun po ka en chuak veka rong ozo mu tur om bok si lawa atia angai tu na ti thui hle mai thilmak tak zonga tlingani zana chuan an mut hun dar som pakhata chuan an mua an muthil nge nu azan masa a mangang orol an hriat hun om vel bora bok chuan azan masa a awdan ang bok chuan mangang tak chuan aron aule ta min chan ru min than tumania khongai min chan ru ti thom chu hrele ta pumego tangai chu tha thei to lo anu pui pimego ti mutui lai chu soi hara chu ta tak chuan pimego ti po chuan mangang aw thom chu hreve ta khuma tang chuan a tho thara jacket ha sok sokin du tak i local ve donem ti na pasal thumu deuh chu va ena ani po chuan o ti in tho ruala a jacket kha khirong bok chu ha in si det nen tal tum nen chuan an nu pa chuan thlan lam chun pan ta a chu tian pan lai te po chuan chu mangang aw thom chun la shereng min chan ru min tha tum khongai min chan ru ti chu akha tokin an sherenga thlan ma saberan thlena tang chuan awri chu an nai shet ni hian an hria an kal nai zela awri po chu akha tokin an shereng atopa chuan melani thlan zona tak chuan a top chot mai le melani thlan khur thuk taka tang chuan min chan ru min than tum khongai min chan ru ti chun reta makan tin an nu pa po chu thong hle a anin mel dun ko ka an pa jok pumego ta jok chu lo nai na mana a khur ti tamaya anu pui pimego di jok chu a pau khau tlat a huai jok ta tlat mai a thlan chunga chuan lon kai sau ina bok khupa chu tharau sual mai chu tia phun ni pa chuan melani thlan simen an chul mam nu fai han mai chu muya chuk tu ran chung chuan melani ithi to ni lom ni na tinge he tianga ka pasal thlabarai siam ron aw to su meidila kal ro tharau sual ti chuan a juk aw lia mai ani ome chu ti lai chuan melani thlan chu lir nging ina soyang mai hian aron soi dot maya pumego ta chuan lau oki tak chuan du tak lo chuk wat ro local ro heta ti chuan anupui chu kuta han pe a anin pom thlafel ti chuan melani thlanin soi po chu are ve tamaya anu pa chuan makti deuh mai chuan aninen he ho a chuti lai chuan melani thlan lung chi patang chuan thisen tak mai chu ron nam chuaka aron luang chuak ta ni chu pumego ta chu mi pa zo ke ti lo chuan a khur na samaya pimego ti chuan tiang chuan a thalo top mai naktuk lama pastor ne na kan thlen watanga yang a han tia ril runom lo tak chuan an nu pa chuan in lamang kir le ta ni atu ka chuan pimego ti chu kholama pastor ron tur chuan a chuaka chu a chuana lama chuan khomi te chuan pimego ti ka tang chuan melani thlan a sang ti chun shedar ngala pimego ti pastor mu tum chu khodanga jin lai lo ni hlau maya khotwal mi in ti hoi deuh mi pa pali le mei che pani chuan pimego ti tanu pa ringo tariak tur ngai ngam lovin ria chil ria pui tur chuan an zui ho ve ta ngala
pumegota chuan chung nula tlangwal aria pui tura rongkal te hna chuan an thil ton dan chu chip chiar takin lo hrilh ve boka zana chuan mulo chuan zingdar ni chun ngak taran maya dar ni rik don nai chuan pumegota la chu alo ching sek mana min chan ru min tha tum khongai min chan ru ti tho man hra che chu aria pui tu nula tlangwal ho chu tlan chuan ruala milani thlan chun panding hal nal nala ama zana pumegota te nu pamwang bok chuan meloni thlan chu lir hing ina soyang mai hian alo in soina samaya a thlan lungchi patangin thisen lo chuak in ron luang chuaka nula le tlangwal te chuan makan ti kher mai chumizan chuan zandang ang lo takin thilmak tak mai ron in lar thar bok melani thlan chunga tang chuan kutchak tak mai na ron ton chawang mai hian a ron ton chho pop hok maya minungdam lai kutan nilo ti hriat tak mai chu a ron in phar ta huang maya amazona chuan rei po rial lovin na tlum thlale ngala chuti lai tak chuan pumegota te nu pa po chu non thleng ve ngala tlangwal huai sen tak te chuan lo ena pon en lo makan ti jok anjinga mi pakhat phei chuan akut kalo man sak lo kha kawa in chi re alo tinang nanga chuti lai tak chuan an bulvela chuan melani o ti hriat ngoi ngoi chu anui thler ta hok hoka a bulvel thingkung te chu thlina lutukina soyang mai hian a soi bulop lop maya anui zong te chuan mel ho engtik khotika ma ke tharau hin man longe in cho lutuk zong ho dipa chuan a thla chuan anui so a nakina chuan pimegoti mingpo churan lam chuakin pimegot nizan khan tharau sual tin min hau ve vela nilom ni nangma jok khamei dila ka thon jok tur chesin ala tita deu dewa chutina na chu pimegoti po chu duai bik ta haulo a thinarim ve ta nanga tharau sual mai khan min chawelo local ta che in ma chonila I du ka du lom ka hlau bik lo che local ro tin thinrim o ka vin tak mai chuan au chuak ve ta ngal chuta le kol phe angarang mang kheng mai chuan meloni thla chu pimegoti ma chuan aron in lar ta asam te chu athur bu le ngala a kor hak te po chu balin a thler por rap maya pumegota jok la chu a hlau lu tuk ni khoshelovin lo tlua tlangwal hoi sen tak ho chuan melani tharau chu no kiang tuman beina lama melani kut pani chau chuan an taksa po toklo chuan alo the vir nok loma pimegoti laina hlau du big lo local zel ro engei dua he tianga min ti thai tur zongai chen melani I thi dana khan lungoi lo nei neem ni I nei ani chuan min hril ro ke ma ngai hian ka ching felang atia chuta chuan pimegoti mazon tak mai ma in silo chau chuan aron en takar mai melani mel chu dang bui maya amita var pupa amai vunte chu akhitur mai engtin nge pimegoti chuan chung te chu en ngam jok le pimegoti chuan melani mitvar pup mai chu kodang po mil lo hoison lo chuan a en ve kal maya a hlau thak lo a the thal tlangwal pakhat chu lo tho chuakin melani thlawati boy tumna lama melani chuan a lo rek beta a thian pa ron chan tum pakhat la chu akuta lo hertlia sak boka pimegoti chuan tlangwal kha thlaro in biang local ro ka kuthila ro kalo kayang che ati chu a tlangwal re lai chu thla pimegoti kut chu la ina kai ta chutia pimegotin melani kuta vuan chia chu vurama vurtlang de ang mai chuan a hi chuai thei an pani chuan thlan pakhatan thudu nan ti ta chutia rei fen ti nu chuan an ding du na pimegoti chuan I tharau chu thlamuang in chol to ro se atia melani thla chu chumang mai chuan aral tariai riai mai ani atu kholo war chuan pimegoti chu kholam panin police station a kala police officer ho chuan doctor person a chunwa mana tun hanjot chiang chu melani kha rai che thi ni lovin doctor person a thalo ni a naw nei na ruma shoi lut kha sirin sin engdam doi mani na chiu ma sa
chu damdoi chu thi hlen na tur alo ni a chu chuan a naute lo piang tur nen chuan zoi muangin alo thi tir ti na ni chu a varap thlak em heti chan hi Dr. Parson a hian Melanie hi lo ngai zong ve thina alo ti boy fo ani ome ma se ngai zong aneya angai zong fa apai chuan thik na le huat na pe a angai zong ne na nin nei ma chuan thi na pe ta ni hetiang thil hi ramchang kang jok kan ti America khona thleng fo mai Melanie Thlan po chun pastor jinron ho chuan then thiang limna te nei saka khata tang khan thom pakhat ma hriat turom to ngai lo ma se Melanie Thlan piaram lama ero thomak tak tak hriat tur chu ala om fo ni ome